tun tuma kan ngai thak le tur thupui chu vantir ko pali ten thi an tha te aniang mun thiang lima ison anha chu a tho zo ma lo chuan le thi pali te chu vantir ko pali te chuan an chel rianga chuta hripui pasari te chu alo lengang heng hripui te hian misual te chu mi fel telaka ati thin rima pathian remna an chunga thlentir tuwa min ngaya leitanga minti boral vek thei chuan hripui te chu kiang tura an ngaya khovel thil thleng lir hning thlipui sarkar boina te chu vantir ko pali ten an chel angin zohanan amhuwa athu te puan zo ani ma lo chuan thi te chu pathianin athununa pathian ko hrantan himna a omani pathian vatir ko ten adu zong ti in boina thi an chel ria kan pathian boy te chu an chala chin che an ni ma chuan leya te tuifin ria chunga te thing chunga te thi reng atle lo nan ani he vantir ko chung nung ber o hi ani he chin chen na hi tho ani lai mek le thla tura thu pek an ni ma lo chuan vantir ko pali thlipali chel tu te chu thari lo tura auding tu chuni khovela volok na thu pek ani veka apom tu te in bein atana boss sai ani vek ma lo chuan thim thu nei na chu cheltlat ani ma se isua chu mi hring te soipuin van biak buka a om chung chuan khap tu tharau thiang lim hu hang chu rorel tu te le mi puiten an thria enge mo chen chu ramdan te hi ala thunun cheu ani hetiang hi nilo phaisela chuan khovel omphung hi tun ain a chle ang kan rorel tu tam tak te hi setena ai o viak thatak te an ni lain pathian poin nam hroi tu lu te zinga palai anei ane nam le nam ram le ram anin do mek lai hian lungrona ru nein an om thei ri lo pathian boy te chala chinchia vek an ni ma chuan thlipali te chu chelri ani sia chumin huwa chuan leithu nei tu te chuan indona nung beratan an mi te an throi khomang mun thiang lim beratanga isua achwa chuan asilfen tengeng ri chu ka hria chutia achwa san chuan thimna chuan chhumangin leimi hringte akhwa misual tele pathian in kara soipui tu aom talo pathian le misual in kara isua aom chung chuan sual na tho khapna chu mi te chunga ala oma ma se mi hringte le pa in kara ding alo chua nu chuan khapna chu ti kian alo nia sual sim lo len te chu setena thunun na hnuaya an omta a tirkau zohana chuan in larna chuan vana tanga oring tak lo chuak o van tele achunga omte u lom ro leile tuifin ret chung apike diabula chuan hun tlemte chau anei ti a in hriat awanga thinurem emin in hena alo chua ta ka wangin ti hi a hria thupuan bung som pani chang som pani vana tanga he thu an puan chan hi arap thla kher mai ahun alo toy deu zela hian setena thin urna chu apung vetial tiala abum na le ti chen na chuan boina huna avor top a thleng don ani chumi huna chuan imi pui fa te tan thin tu how to ro pui tak mi ke ela chu adinganga boina hun nam om tirata chumi hun thleng poa la om ngai lo chu alo omang chumi huna chuan imi te chu chan choin an omang mitin le khabua ming chuanga piang te chu deniala bung song pani chang khat biak buk achua san vele leya om te chu thimin akhuta a chu hun rap thak tak meya chuan mi fel te chu pathian thiang hlim mit muwa dil saktu neilovin an omang misual te andu anga anche thena dal tu la kian ani to anga simdu hlol lo te chu setenan athu hnuaya ada mia to ang pathian do theina chu atopta khovelin azangina chu anhar to a ahmangaina chu anmusit to a adan po chu an rampet zauta misual te chuan khongaina ram ri an pelta pathian khongaina in ahlia khu to lo awangin misual laka in humimna an nei to lo leya omte chu boinan nung ber rap thlak taka chuan setenan akhal lut fak don ani
mi hring thin urna thlipui hlau om tak an chel be ram thin chu pathian vantir ko te chuan an thla to anga boina bultin reng chu phelin a om fekang manlai Jerusalem chunga chiatna ro thleng aya chiatna rap thlak zoka khovel pum pui hi ain vor lutang chuti huna chuan pathian mi te chu boina le hreomna zol nen zakapa mang an hun atia chuan an lutang lalpa chuan heti hian ati ani thlaphang thom ka hria hlawwa au thom muan na nilovin an mel te chu alo dang zota e hei chumini chu arab thlak mange a ang reng a omlo zakapa mang an ni ani ngei mai ma se chan chho in a om thawang Jeremia bungsom thum changa atanga chang sari mi hring te dam doin ati dam theimia alo lungai na chu he khovela alo thleng trep ani biak buka asoi puina na Christian ati so chuan thinurna engma pollo sakolle alem chebai buk tu te tor tur chu leibuak ani ang thupon bungsom pali chang kwa le chang soma kan mu theini ang reng omlo boina hun chu alo thleng trep to tuna kan la nei ri lo thil tam tak kan ton ala tul dona tam tak te chu chumi nei tur chuan an that chelu tuk si ani khovel hi in do chak na in akhatta deniala bungsom pakhata rilong na lo thleng fam kim te boka rilok na in an lo soithin boina te chu an lo thleng thuayang rom sipa in Jerusalem an hual kha zirtir te tan chian na lo thleng tur chin chiana ani yang khan he kal solna Sunday dan te thunaina thuang thum in zom khom te America Ramadan siam thana lo thleng zel te po hi pathian do theina atopa kan kholona te khong po akhata zangena vantir ko chuan kirle ngai to lo turin akal santa ani ti hriatna ani vantir ko paliten leithli pali anchel reng thin an thla chung chang ani a soifia don chuan tam tak soitur om dona nakina kan video le a zakapa mang an hun chung chang fia zokin kan zir le dona ni kan video ma sa kan soito ang khan he vantir ko paliten leithli pali an thla hun hi boina hun kan ti choni ta ni Sunday lo puan tira tha thu pek chhuam ma kha boina ma hruai ni a boina ain siam tana chumi huna tak chuna ne Bible study pek nan temo missionary na thonan kan mang turani Sunday hi kan ti to kha amai ro chu pathianin khovel mi te chunga aro relna ati fel to hun heng mi te hi zangai na hun pele po ni la that an tum don lo solam boka anun mangdor ni ti engkim fin fi ani effect nuwa leya vantir koten pathian hne na engkim kan ti fel to e pathian mi te song jong chu an chala kan chin che zota tia report an pe khuna chuan lali so Krista chuan akinta thozo anita tin biak buka arong bol na chu achol san to don ani chumi huna che chuan leithli pali te chu kha an ni to anga chuti rol vek chuan heber bu pasari hramna pasari hi khovela le buak alo ni anga pathian khongaina atel to don lovani sadom le komora ngai sakani angle ai kuptarama pathian ring no tu te chunga hri pathianin a thlen tir ang khan khovela a thleng le don ani chumi huna chuan he pathian cholni dik sabat dik sertang tang tu te hi servero tu te khan heng mi te hian pathian thuan oilova pathian cholni dik Sunday hi an serve du lo wangin pathian a thinura kan chunga harsanna mang an aron thlen tirani ti in he pathian cholni dik ser tu te chu an mumonga an huanga tha thu pek an chua to donani chu an mang an hun lai tak turania chuta an mang an dan tur chu kan video le peka kan soidona tuna hian kan hre tur poimo chu voinia chu boina chu ala thlen lo chan te chu vantir ko paliten leithli pali anna chel tang wangane khovel hi pakhat le pakhat ram khat in dona sang ber ni du na lal ber ni du na in be thin ma se khovel khuapin anna cha tak thailovani achan chu khap tu tharau khalom thlat awangin pathian tharau thiang nim kha he khovel ala chen thlat awangin chung chu ala thleng thailovani amaro chu he pathian tharau thiang nim khap tu hila kian ani huna chuan khovel mi te chuan he boy na hi nasatakin na ron thleng to don ni setenan athil tum per chu zoban na khan kan mu theya
pathian thu oi tu te ti du da le mi khring te ngai sakhi atil ti tum berani wangin he khap tu thara wi lak bo ni chuan pathian ring tu te chu na samang khenga ti du da an ni don ani khovel hi ring tu te ti du da turin anin pum khat don ani chumi hun chu ara thak don em maya chu huna thleng tur chuan voin ni a hian kanin bo sai angai ni ti kan share to kha apoi mo khop mai chu boina hun vantir ko paliten an thi chelai an thla hun a chuan a ang reng om lo boina hun chu alo thleng don ani chu mo tu na kan la nei ri lo thil tam tak te po kan nei la ngai nga kan la ton ngai lo thil tam tak rap thak tak tak kan la tong don ani chumi huna kan din thena tur chuan pathen tharau thiang nim chau kan nei angaya ma se chumi nei tur chuan ate mi tam tak te chu an that chelu tu kani ti min lo khil ni khamo indonera pui phek zaruk le som ni le pangana khan mi that chelu tu ten he boina hu ni an paltang zo don lo asan chu boina hu na hian in siam hun om to lova khoina kong kharani to don awangin boina hun lo thlen ma in sunday lo pona ni ma hau tu da tang hian tharau thiang nim engkim chunga min din pui thei tu tu hi kan nei alo chu ta ni that chiat a hun to lo mut mai hun to lo setan amu mai me man silova chuna hun ol kan nem kan hun ol pia nga bible share le zira trong trainen heng zone jek hi kan share tam ava poi mo tak em chu tianga kan ti pe lova khrewe zul tu kan ni rongo chuan kan ma lo ka ti du da na hian ading zolo zinga kan tel viang ti alop om tak set zetane chuwang chuan mi that che zinga tel lova he vantir ko politen an khichel an thla hun poa krista ta na ding nget tu kan ni theu thena turin lalpan chakna min pe se malmin som theu ro se amen